Christmas vok vet lai khan darman chuan Christmas la ti chua chu thil ti chi takani aringa ni nge yang nima sera he ala ti chua hian a channel subscribe tu chalai ti ati thai ani ber zok ome hlawh champol tak ani nge yang. Good morning world, today is the 25th of December. Khoi lai mo a hal moi an hal fu lo ang mai hi ania mi puin an Lemchan lo khop mai hei tak hi alom phur thut wanga music video siam vengot hi a fu thei chin lo na chu bual in a zai mai te hi apoi lo lutuk tlat ma se Christmas vok vet lai mi in an chung te le chian te bula hlim taka hun mana thamuak taka kum thar lo mo an du hun la ya hetiang lamoi lo fashion mai lo ti chwa ve reng te chu engpo ni se he la hian moi ti a hlo lo em wangin eng tiang taka fu lo nge ani ti I han chinglet ve shim te ang chumi ma chuan iPhone le mobile phone tom na mun kan soi chin Geomart Digital chan Maria khan tulai hian smartwatch nal le brand chatak tak aron thleng thara amamo tan chuan online na cha kher ngai lovin online price fekin a lei theiania o idu zong tak kha lova thang ve nol maila chuan iPhone le mobile phone chi sang ba ka home appliances chikim an kol te hi tlom taka an zor ba ka EMI po in alak thei reng bokania Geomart Digital te hi chan Marian oma mamo emo she chian du in ani chuan an phone number kan tarlana te hian an biak thei reng ania Geomart Digital chan Mari te inzara video thar kan nei vele ta a kan lom em e kumsang ni somni pathum chunga soundtrack man lo tak pakhat chu Live More and Love More ti Get Burns phwa kha ania. If there's something you wanna do, just do it. Don't let your Hela a hian thil engemo ti du inaya ni chuan ti pop ro ti thu te atelani kha darman hian hela hi alo ngai sang viawani nge yang a chan chu mi in Christmas present tuam na po an la phel ma khan a hla hi ati chuak ve tange ya a video ti chwa chin pa ngai angkha ani tammi alo le ngal kan vaya min thong tu thilani dancer rapper costume le thil dang camera sound production kim chang kan soidon ani chuta darman chuan rap po ala tel cheu bok. My parents went out this year and filled the house with lots of cheer, but when I cut the ribbon, bro, couldn't help but say, oh no. Darman na video shim hian in hial na tam tak ati chuak to china a video te reng hi nun tak nen a in mil lova no pangte po zirti na dika pengai lo ti in mi in an social china chuba ka chuan a video zong hian hetiang comment hi anei ve ze bok Darman na video reng a hian chaltlai hi achalo ti aningai lova chaltlai takin omsu I chaltlai khum kha millionaire aloni pal theiania ti lam ani zia ti comment hi ani chuan Darman hian a video siam chin angringot ni lo deuh hian thil danglam ve deuh siam ve to sila in lo ti ni chuan into soi kha asia ani nge yang ti chuan nge ti tak athwa ka chuan music siam tura shil tu aron omta thuta ti chuan ChatGPT ya aluta robot thok rim lu tok ne na chuan Christmas la phwa sak turina ti ta a ChatGPT la chuan hoi hom takin alo rem ti ngala ti chuan hla chu lo omta ni Open gifts, my mom, dad, grandma, and grandpa got me now. Taktakin he hla hi la phwa thiam le phwa thang phwa ani lo ti a shat le a kan phu sang ma zo kem ni le a chan chu Darman hian la phwa thiam le professional vel roi ai chuan ar pa po roi du don ti chu mitam tak rin dan ani a he hla hi la phwa ve tan tir phwa po ani thei chuang lawang guitar le grilled cheese sandwich she sang tu phwa po ani hek lawang chutiang khopanat lo ti soi chu ni in a hla hian tummu mala nei lawa a holam em jingot mai ani a video kalmang chim han en hian chinetel lo thingpui hang ang mai ni in alanga present kan honga achunga omtur kan she sa vek ang vel hi ni enge kan don kan chia a kan phurte cham lo ang che hian ni mai Christmas ni ania chu zong chu ala thu chu ani deuh mai Christmas pajama ha chungin mishing te chu an thawa Christmas putarin ho ati aya chakin Christmas tree bula an thlenga ti chuan president honga chu ni mai atop there Darman ti chin dan ang bok khan hela po hi norliam puat ang mai ani a hun puilai ani a ennom ti chwa adu shim hi a ang bera hela hian kong engkima mak bial amuvek ti chu mitam tak comment dan ani hela hian enge diklo om kan soi chwa ma in mi in engtin nge an comment ti en ma support te ang
mi pakhat chuan he hlamang hian Christmas boruak kan ti chhevek atia adang le chuan he hla hian ni khoshelawa ka omming kai har azok mai damdo in pindana he hla hi doctor tenan playa a off to shiming kalo harani chu kalome darman atia pakhat le chuan he hlamang hian Santa Claus kan ti hlum alo ti ve bok adang le chuan he hla hian bengong te van ne examin she chhati rani kalome darman ati boka mi pakhat chuan hei nge hi talen in thugru chu ne hi lo in thugru zel te se ti in alo comment ve bok comment section hi anui za thlak lu tuka fiam tu thiam ber te po in an tluk lo hial mai thayani la pakhat ani ve maya ma se mi pui hian kovel boina athleng thut ang ma hin an comment sup loi bok si ahla thu in atum hi chu thushan ni se ahla pungpuya hian instrumental pakhat chau a oma uluk deuh hleka ngai thla ke ro chuan drum ri chu sha tur a om ve det tet mase chu po chu amol mang thei ang berati riek nok ang mayani engpo ni se ahla thu chungchang soile te ang darmana hla phwa dang kal mang hi thumal rem khom satlia po lo ni se amakshan lawang chu tiang che chu he hla hi ani mai na shiata ahla thu tlang pui chu he tiang deuh hi ni Christmas alo thlenga hlimna tam taka kengtel muntina mangai na luan chwa tirang u ti ang rengania Shakespeare khan lo mu ve ta se engtin tak nga yang mo ahla chang om dan hi amak ve de ushim shima chu wanga he hla hi fu lo veak po hi ani nge yang diktak chuan hei hi darmana video zinga hmuhnawm lo ber adi thei hial ome han ngai to chian chuan he tiang thil darmanan angai to chwa chan om ang hi asia de roi thaya tu emo in abenga shil ru in hey Mariah Carey Christmas la kha a hlo tling lu tuka kumtin sum tam tak ala mu pha sia sin hun pui wak veta musician le la phwa tu dang te an mut thilai hian enga nge Mariah Carey hi el mai lawang ti enan shil ruani mai thei thenga biscuit la bang om chun chu ang maya he thuron hi engwanga darman hian pum nge ani kan shelawa ma se lamanga Christmas lom kha atum ve miaw si a Christmas la no to chun ang maya ni chuta darman hian rep alaron tel le zui I pocket watch the dates way back to 36. Like, who do you think these gifts are for? Someone who's a total bore? Jay le Mike le he video no bang dang lang te hi kan soi chhia ani lawa anni tan chuan an theina ti lan na hun rem chang thalu tukania ma se eng anga hmuyan ti cheta sunglass lian thei ang ber an bun po hian ati nal pha lo chu ani bera hetiang chuan Eminem po aza om lu tukange kan la du tok lo deu kan chinglet dong kan ti kha an lam dan ve thung hi enila an dancer te hi minute khat chung lak lam dan an zirtira chu po mit tuam sak chung le ngalin ti chuan music remalo suve turin an shil ang mai hi ania ni e achen lai kha chu an ti fu ve thau ti kan poma ma se an zirte chiam lo ti kha chu achiang em ani mitam tak chuan darmanan ari ruwa pek tok lo zia jok hi an lom lo na chanania thil moi le hmuhnawm tak ti chuak thei tur khopin sumle pai anei tho boxia ti chuan an thom normal mai kha changka zakwa somkwa hun laya an Halloween costume du to lo nu an zorna second and dorami hlir an leipo ti se makkan ti arin omlo tuna chuan darman hi music lama chuan asang bik lo hle ti chukan shevek to a chuta fashion lama phei chuan asang lo le zol ti asha thei hle ani masi afu lo lai ber jok chu no pang actor ten akisang lai sakan tum kha ani ber jok ome Christmas la nu Mariah Carey el tur khopa sanga zai turin an shil ani nge yang khoi lai lai ya emokhan alai ema autotune me upo in he la hi chu a chan him zo lawani mel chu tiang ta ka soi chat na sang ton ta ka chuan van tlang ma a he tiang thil release tur chuan wai sen na engi mo za chu an nei ve nge hin arin oma comment share tur mu shi om tak atam khop mai in langai thave lawani chuan wangai thave chin ma te o engpo ni se mi pui ngai dan chu an comment atang hian kan she theyanga mi pakhat chuan khang no pangte kha ka khongai video shoot vel khanwa man ti achianga masi darmanan ati chia sakvek boxi alo tia mi pakhat ve thung chuan mi ne na hlo fair taka pek a she ema wangin professional tuma thokanom lawang mani in ngai hlutna chang sia tuma an tho pui hek lawang nge mana anin hial na chungchang kha kan thengil to jok ti in enge mo chen liam ta a thil theng chu zep teu tak hian aron soi chuak ve bok darman hian he Christmas la hi moi takin asiam theilu tuka
ma se atidu lo luizo ka ni mel nun kong zirtir na video lam siam reng chung hian Dharman hian annuaya thok te hi a enkol thalo hle ti chu mitam tak soidan fo ania thilmak ve tak chu ani he la hi engai thave to shim shimem enge angi ti comment lama an soisel na zawzai te hi ipom zong ani em ingai dan te lo soi vela chuan video dot le a kanin mule thoi don nia